Mình chim tụi ba khi ra thì tụi mình phải nó tụi này phải cả A formula hi hầu tế nè. đúng liền kha Kapui lo charan Philan na orang tin Chamine rồi đây rồi đông Thiền bom thar hay gần lấy à Ultra cop Mày A thâu đủ ta lâu re A formula hi chu Bob say tok tak fit level Pani angaya akimin Hey Hiyan Ke artuin khuma ivitanga ke artui pani khuma vi le Hiyan khup khai kan don ni Hiyan hei zong hi formula ni Zopa thian bom man choi lava ti dan ni Tiyan hei mu dor mai ni SDO tur ni SDO tur hei cần để ra bơi thùng bát Margrem ruat fela fanai ni hi a lo nui ga ti hei ming soi hin lo nui je su he then bom hi soi tong khan in tinin kan kol vek ani mo man choi ngai lo then bom in tinin na kan kol vek mi tinin na kan nai vek ani ala adjust vek thei zu ya he adjust du chuan hei hi khup ke artuya vitbur to lo khan ti hian chuata in rap chuata te ka ti akhum en lo kha a in hna tur kha thian in rap thlepanga na china chuan ti hian kan ti ta a ti hian one step down ania ti khan in up hle kanga ti khan a ron musang ve ta hle ka ni chuan ti hniam le du chuan ti hian in tol hle kanga ti hian ke artui a vi le tur ni ti hian ai lo du a la ti hniam don chuan ti hian tol phei le hle ka ngai to a ti hian niam le ta hlek ka ni ta mi video in mi lo la lo a speed mod te hi om thana rang deuh hleka han ti chuan hei an mut du lo ve deuh thin ve mai theia ama hei ka pa hi chu mut hi du hrim hrima min chhuna hei hi medium ania medium rockabye baby ani he rockabye baby la han sak don la in a rockabye baby ti zong kan thiam box se salo phot mayang ti hian a zai the ni hemi hi he then bom hi zai the ni tin mani ha kan zai pe lo khan ni to maya then bom zai the tian en lo hi company siam vel hi lei fa ngai lo he ti hian hei zong hi ni mai ni ke ni tan pe rei chun extra ni boka thil ha thak li to kan ni lo cái nó cụ thể toàn ba alumati na chin apol lo che a chết khá là đúng thì vắng như đầu chết là cả đúng mà thì rất chân đi rockabye baby my big bee necktie ani deuh top mai ni
Fela Fela emo hilderan ni mo company siam thenbom ai tha nei he ti hian azai theng hala ngang gan thenbom hi ka zai pe lo khan ni to maya battery ngai box si lo ni deuh top mai ni